Zovit kan lo kir leh ta in zavai in chibai ule. Tun ṭumah chuan hmeichhe sum duh zet maiin a bialpa tih lawm lo hlo avanga midang pawi sawi lovin rapthlak taka tawrh chhoh dan chanchin kan ngaithla ho dawn a ni. Kum 27 nipui lai a ni a, khua pawh lum khawp mai. Khawlum avangin thlan tui nen tam zawk chuan hun an hman laiin North Carolina cheng Taylor a ti ve thung chu khawlum vang ni hauh lo nervous vang liau liauin a thlan tui a far zawih zawih mai. A chhan chu Taylor hi a pasal Jeff-a nen hun engemaw ti chhung an inthen tawh a, an nupa inthenna file vel a buaipui mek a ni. Jeff-a hian an fapa chungah thuneihna pumhlum a chan miau vangin a fapa enkawlna tur sum leh pai a pasal hnenah Pe ziah turin court in thu a pe mauh mai si. A rilru a hah hle a ni. An nupa hian North Carolina ah chengin Taylor hi police officer a ni a. Hetia an inthen hnu hian a hna chu bansanin Florida khawpui pakhat Pensacola ah private investigator hna chelh turin a kal ve leh a ni. Taylor hian Pensacola bul thar tan te tein hun a hmang chho ve nawk nawk a. A insawn atanga reilo te a thian thar te siamin a awmna hmun pawh nuam a ti chho ve khawp mai. A hun kal tawh a pasal nena an inkar a fuh chiah loh vang te pawh a ni mahna. Pensakhola chu mipa lamin a mit an la tawh lo va. Nula pakhat ke sen rei tawngin an pahnih chuan an inzui chho ta a. Chutin inzui ve ren rawn takah chuan ke sen rei nen chuan an cheng dun ta nge nge a ni. Taylor hian Pensacola bul thar tan daih tawh mah se, a pasal nena an inkar hi chin fel chiah a ni lo va. Taylor hi a pasal Jeff-a lakah hian a lo che fair lo ve reng reng bawk. Jeff-a nena an inthen hnu hian an nupa bank account intawm a dollar nuai hnih lai mai chu a account ah a lo transfer vek mai a. Hemi chungchang hian inthenna chungchang ngaihtuah saktu Judge chuan a la serious khawp mai. Jeff-a hnenah pe let lo a nih vaih chuan jail a tan theih thu hrilhin September ni sarih kum 27 hma ngeia pe let turin thu a pe nghe nghe a. Mahse hun tiam a lo thleng a, Taylor-i chuan a hna lama buaina chhuan lamin a pasal hnenah chuan pawisa a pek let theih loh thu a sawi tlat mai. Hun pek belh turin a dil nghe nghe a, tichuan a pek hun tur pawh tih danglam sakin September ni 12 thleng hun an pawh sei sak ta nghe nghe a ni. Amaherawh chu September ni 12 a lo her chhuak a, Taylor-i a rawn lang thei reng reng lo mai. A chanchin an han chhui chian chuan a lo bo reng tih an hre chhuak ta a ni. Sawi tawng khan Taylor-i hi a bialnu Cassandra-i nen an cheng dun a. Tin September ni riat khan Taylor-a hi a thian tha tak te zing ami Ashley MacArthur-i nen chhuak dunin hemi nia an chhuak dun hi a reh ta vang vang mai ni. Taylor-i thiannu Ashley MacArthur-i hi an chhungkaw company din Pensacola Automatic Amusement enkawltu a ni a. An company hnathawh erawh chu a tuina ber a ni lem lo va. Kum 21 khan University of West Florida lutin Forensic Science and Technology degree a zir chhuak a. Kum 26 mai khan Escambia County Sheriff-ah Crime Scene Investigation hna chelh ve ren rawn a. Mahse vanduai thlak tak maiin he hna chelh lai hian a accident hlauh mai. Crime scene investigator hna hi thlaruk chhung chauh a chelh hnuah a bansan leh ta a. An chhungkaw sumdawnna chu a buaipui chhunzawm ta a ni. Kum 24 khan Jack MacArthur nen inneiin Jack-a pawh hi police officer ve tho a ni a. Taylor-i ang bawkin a hna chu bansanin private investigator a tang ve a. Jack-a atang daih hian Taylor-i leh Ashley te hi inhmelhriat an ni nghe nghe a ni. Jack-a hi Taylor-i thian tha tak te zinga mi a ni a. Pensacola awm tan tir te atanga a thian kawm hmasak ber te zinga mi a nih avangin kawm pawh an inkawm ngaih hle a. Pui an ngaihna apiang an inpui tawn thin nghe nghe a ni. Taylor-i leh a pasal hlui Jeff-a te sum chungchanga An buaina ngei pawh a pawisa te him zawk a beisei a, Taylor hian Ashley MacArthur i account ah dollar 340 lai mai a dah that tir nghe nghe a ni. Taylor hi court in a pasal hnenah pawisa pe let turin a rawn ti tawh si a, loh theih lohna avangin Ashley hnena pawisa kawl tir chu lak chhuah ngai ta si. September ni sarih ni tak hian Taylor-i chu A hna lamah buai em em si a, pawisa pawh la chhuak hman ngang lovin a tuk lama buaipui zui atan an sum inkawl tir chungchang pawh an rel ta ringawt mai a ni. Taylor-i hi hetih hun lai hian a rilru a pik ve hle ang. Hemi ni pawh hian a bialnu Cassandra-i nen hian message in an inbe ve reng a, mahse chawhma dar 11 leh chanve vel atang chuan Taylor-in message a chhang thei tlat lo mai. A ngaihṭha thei ngang lo chuan a ṭhiannu Ashley chu a phone ta a. Ashley chuan Taylor-i chu a rilru hah vanga inlak thawven nan Milton-ah sakawr a khalh daih thu a lo sawi. Cassandra-i chuan a zawh veleh phone let tir thuai turin a chah nghal a. Ashley pawh chuan a lo aw ve mai bawk. Mahse Taylor-i chuan a call let thei ta miah chuang lo a ni. Cassandra-in Taylor-i call let hun a nghah mek lai chuan a phone a rawn ri ral ral a. A han en nak chuan Taylor-i ni lovin Ashley zawk a lo ni tlat. Ashley chuan Taylor-i chu sakawr a khalh zawh hnuah an inah let pui thu sawiin tlai dar nga bawr vel khan zuin tura chhuah leh thu a rawn sawi a. Cassandra-i chu a lungawi lo ru khawp mai. Ashley nena an inbiak hnu lawkah chuan Taylor-i phone atang ngei chuan message a dawng ve ta nawlh mai. Message ah chuan ti hian a inziak a, Nakinah ka rawn biang che, i chungah ka thinrim lo ania, rawn call awm tak che pawh ka ni lawm. Mahse ka ngaihtuahna ka hman lawk a ngai. Ka hma hun tur ngaihtuah ruahmanna fel tak ka siam a ngai a ni, tiin a rawn sawi a. Cassandra-in Taylor-i message an hmuh chiah chuan a lawm lo khawp mai. Taylor-in then ngei tum niin a ngai nghet bur mai a ni. Taylor-i chu ni thum chhung a reh vang vang mai a, a be thei bawk si lo. Cassandra-i tih ngaihna hre tawh lo chuan September ni sawm khan Taylor-i bo thu hi a report ta ringawt mai a ni. Mahse hemi tum hian police ten an lo uk sak vak lo va, Cassandra i tak pawh hian a bo tak tak a ring lo ni ngei tur a ni. September ni 11 khan Ashley MacArthur-i chu phone in Taylor-i thawmhnaw te chu rang taka in in atanga la chhuak turin a hrilh a. Cassandra i hian Taylor-in a tlan bo san ah ngaiin Taylor-i lakah chuan a thinrim zawk mah a ni. Taylor-i chunga thil thleng engmah hre hek lo le. Taylor-i hi Cassandra nen hian inngaizawng mah se midang kawp a lo ching ve tawh thin a, hei mai bakah cocaine khawih te a lo ching chho ve bawk nen an inkarah hian inhmuh thiam lohna a awm ve thin tho mai. Taylor-i laka hetiang rilru a pu ta pawh hi a awm ve viau a ni. Mahse Taylor-i chu a reh vung vung mai si a. September ni 14 khan Cassandra chu Police Station ah kal tha leh a, Taylor-i bo thu bawk chu a va report nawn leh ta a ni. Chutia Police hnena an report nawn leh takah chuan Police lam pawn a thei ang ang chuan an lo bawh zui chho ta. Ashley chu Taylor-i hmun hnung ber tu a nih avangin Police ten thu zawhfiah ngei tulin an hria a. Police tana thun zawhfiah pawh chuan Cassandra bula sawi ang chiah khan a la sawi leh a. Crime scene investigator a lo tang ve hrep tawh ni vangin thil thlen dan pawh a thup mawi thiam khawp mai. Police te pawn Ashley chu rinhlelhna em em pawn nei hran lo va. A pasal Jeff-a nen chuan sum chungchangah buaina neuh neuh a neih thin avangin Jeff-a chu an ringhlel zawk mah a ni. Mahse Taylor-i bo hun lai bawr vel tak hian Taylor-i awmna atanga hla tak a awm tih chu an hre lawi bawk si a. Nakinah chuan Taylor-i bo chungchangah chuan Jeff-a'n inhnamhnawihna nei mi lo tih chu an hre chhuak thei ta. Taylor-i hi Cassandra-i nena cheng dun a nih miau vangin an inchhunga bungraw te chu en dik tulin an hria a. Mak tak maiin Taylor-i hian Cassandra inah hian dollar 10,000 lai mai lak chhuah theihna chek a lo hnutchhiah tlat mai. Tlanbosan tum hmel a pu chuan a lang lo hle a ni. Taylor-i chungah chuan thil engemaw tak a thleng tih chu an ring thiam tan ta. Mahse hun a lo kal zel a, Taylor-i chanchin reng reng hriat tur a awm thei tlat chuang si lo. Private investigator ve meuh han bo tawp mai chu thil thleng zen zen a ni lo va, sawi neuh neuh pawh tam khawp mai. Thil hriat belh an nei chho zel a. Sawi tawng khan Taylor-i hmu hnuhnung bertu chu Ashley MacArthur-i a ni a. A sawi dan hmang chuan Taylor-i hi a tlan bo niin a lang ber a. Amaherawh chu an phone signal awmna an chhui chian meuh chuan Hmun hrang daih ah an awm tih an hre thei ta. Ashley hian Taylor-i nen chuan Milton-ah sakawr an khalh daih thu a sawi kha. Mahse an phone signal atang chuan Milton atanga minute 45 vel lai kal Ashley te farm ah an lo awm reng tih an hre chhuak ta a. Ashley chuan dawt let tawp a sawi tih an hriat chhuah hnuah October ni 19 kum 2017 khan Thu zawhfiah turin Police Station an ko ve ta a ni. Police Station a Ashley thu zawhfiah nih mek lai hian an farm chu enfiah phalna uaran an lo buaipui ve mek bawk a. Ashley chu Police ten han dawp ngial mah se Taylor-i chungah engmah thil a tih loh thuin a tang na hle a. Mahse police ten farm an dap chian chiah chuan Taylor-i ruhro lei hnuaia inphum chu an hmu chhuak ta. Taylor-i chu tukhumah silaia verh ngei a ni tih an hre thei ta a ni. Taylor-i ruang an hmuh chhuah ni October ni 19 kum 2017 vek hian Ashley McArthur-i chu tualthah thubuai siam sak nghal a ni a. A trial hmasa ber hi August kum 2019 neih turin tih a ni ta a. Sawi tawng khan Ashley hian an chhungkaw company an kawl a, a pasal Jack-a nen hian an inkar a tha lo hle bawk. Ashley hian an thawhpui company pakhat Styx Billiard neitupa Brandon-a ngaizawng a, Brandon-a hi a chilh hle ni ngei tur a ni. Thil pek hmangin a tlawn nasa hle a, thil pek han tih hian chocolate lam a ni lo va. Ashley hian thil lian tham tak tak heng lawng te, bike te, silai te hi a leisak hial thin a ni. A thil pek atang mai pawh hian a sum hrawm a nang tih chu a chiang reng mai. Company hial a enkawl a, sum ngah te tawng viau hian a lang mai thei. Mahse Ashley hian a bialpa thil a leisakna sum hi ama sum a lo ni reng reng lo mai. A tak ramah chuan a pachhe hle a ni. Sawi tawng khan Taylor hian a pawisa fai tam tham tak chu a him zawk nan tiin Ashley hi a kawl tir a. Mahse court in a pasal chu pawisa pe let turin a ti mauh mai si a. Tichuan a pawisa kawl tir chu a dil let ta. Mahse Ashley chuan Taylor-i pawisa kawl chu a bialpa thil leisak nan a lo hmang zo vek tawh si. Taylor-in an dil let leh meuh chuan pawisa kawl a bar a lo nei tawh lo va. Ashley tingaihna hre lo chuan Taylor-i chu dah bo tumin a kap hlum ta ringawt mai a ni. A tirah chuan Ashley hian Taylor-i chu a beer in turah cocaine tam tham tak a tel sak a. Mahse Taylor-in beer an in chiah chuan a dik lo tih a hrethiam nghal a, a chhak chhuak leh nghal vek a ni. Ashley chu a rin em avangin ngaihthat lohna em em pawh a nei chuang lo va. A tum ang taka thil a kal tak si lovah chuan Ashley chuan tih dan dang a ngaihtuah leh ta. A chhungte chu mithian an kal dawn tih a hriat hnuah farm lamah hruai ta a. Hun remchang a hmuh hmasak ber a, a thiannu amah ring em em tu chu leinatna tel miah lovin a kap hlum ta a ni. Taylor-i kah nana silai hman hi Brandon-a hnenah pen a hralh tir a. Tichuan Taylor-i ruang chu puana tuamin an ramri bul hmun awl remchangah chuan a phum ta a. Saitawng khan Ashley hi forensic lam lo zir chhuak ve ngat tawh ni vangin a chet dan pawh fimkhur thiam khawp mai. A phum tuk lawk hian a ruang phumna chhilhna turin cement te a lei thlap a. Tichuan Taylor-i phone atang chuan dam ang taka a lan theihna turin Cassandra chu message a thawn ta bawk a. A chet dan chu a smooth viau mai. Mahse phone signal manna atangin an chhui chhuak theng tih reng chu a lo ngaihtuah pha lo a ni. Ashley McArthur hi a tual thah chungchang a trial nei nih hma hawt pawh hian thubuai dang a nei nghal der mai. An company leh dawr dang insumdawn tawnna chungchangah sum a lo ei ru nual a. Ashley hian dollar 10,300 lai mai a lo ei ruk avangin thla 84 chhung zet mai lung intang turin a chung thu an rel sak a. August 26 kum 2019 khan Taylor-i a thah chungchang a trial a nei ve chauh a. A chungchang thu ngun taka ngaihtuah sak hnuah dam chhung lung intang turin a chung thu an rel sak ta a ni. Awle crime story kan ngaihthlak tak te ngaihnawm i lo tih ve ngei kan beisei. Next video ah crime ngaihnawm tak nen ka inhmu leh theuh dawn nia.